Le guys, tui thiang hlima le tui var tak chunga hian sangha an ngai lowa tui bal tak chunga hianin sangha cheng tam em thina an du thina ni chu tiang che chuanin mihring po hi mi thale mi dik apiang bula hian mi an leng tam lowa mi chan chin chiat lai soi pe tu tele mi rel ching tam tu te bula hianin mi hi an leng tam zok thina ni chu wangin mi tha te bula hi chuanin mi chan chin kha an soi pui thei ngai lowa an rel pui thei ngai lowa chu wangin an va leng tam ngai lo ni mi rel ching te bula chuanin mi an va kal theya mi chan chin chiat lai an soi theya an du tuin mi chu chi khati ama chu kha khania mi chan chin kan rel tam po le mi te mil lo kan nga mel ma kan nga ni mai I mut main mi zong ngai dam la I thin lung thiang hlim takin mola nak tu hian ni thar tran ru le guys ka thu soi hi tra iti zo ni chuan lo like la ka channel hi ila subscribe lo ni chuan khongai tak in ni lo subscribe sak ta che